ole pasal thalo ni zat thak vom dola pa tu na kanon chiar tan le to don ani zing ni chuak po chuan dam pui wang khua chu chun eng ut to in vom dola po ngai hi manga sanga an vuak tur ni ani wang nge ni atuk tho po chu aphurin atha atho vut vut khop maya kolani chuak chu thlir vung vungin zan lama khan a mel mutua piang mai te kha an nui huk zel thina wang khan tuna kolani ron chuak mek po hian aron nui vur vur hian a hele tlat peka an lu ka tlang sang tang chuan kolani chuak chu kok vu vu in i wat chever vure o nang le zel kha chuan min nui hau su ti pa chuan an run chunga asilai sei ruang mai chu chu thurin kolani chuak in her sang mek chu akap zuile ta dur mai le ma se tun trum chu asilai hian na athok meu lo ni in alange chu tia silai apuak ta dur mai chu wal rol te chu ron tlan khom hul hul lomin vom dola berla chu lu ka tlanga chuan mong ngat me valo thu in akela chu akai the nul nul le nga la chal nu na bok athleng ma sa aron tang le in enge ni ta u vom dol aron ti zui thuaya khi en ve ta che u khilaya niron chuak mek mel chezet khian kanu ye min ti ve khang langa lo male vom dola poisoi hi lo taka ni renga sin vom dola chuan lo ti muk mukin ama hi a mela tanga adul nem thleng hian atum thla muk mai hian alang bok si a ron pung khom te po hi nui za hlom viu ma se an nui chuangam hau lavani in chung lama ero vom dola nu pi vom liani chuan khosak lo rel ve mekin pi vom liani hi tar ve to tak ni in amit afia to lo hle maya a beng te po chet vek to in zeizira biak angai hiel to ani tuk ina po hian chome han siam mai tur pi vom liani hian avan hle maya vom dolan dolzi karepe ati ve bok khabain atlak ani zok ma vom dola hian adol zi kre ve bok hi thlik thlok lovin atluan tluan atel topin hetia vom dolan arep ang hian pi vom liani hian achum top maya zor ve fu ma se duai chuan an leitling tlang lam hret chu ani ma se vom dola hian khosak rel ti vel hi apai ve miu lo wangin anu siam ang hi phun hau lovin tuiti tak khian ai mi mai zelani tuk thuan te an kil lai chuan anu chu an chin hril ve nge adu bok si a vom dola chuan chawmuam trun chung chuan an ngai hi da khom chu kok zau zawin rapa an thing hak chu pot dok zokin an voder vela anu la hian alo man thiam mai lo van hiang chu enga ti ve khang langin a beng chu an do ve du wa vom dola chuan anu chu run mel taka mel runin i beng te iron do a i hriat thailo wanga lom mole hetia ka phar le ti sup supin a aya uar zok chuan zaizir bok chuan an bele a tuna azet chuan anu po hian aman ve ta ni in alange vom dolanu chu olai takaron tong chuakin ron man treu uru o ti in vom dola chu beng chet biak hian an belet ve thunga vom dola ten tuk chuan te an bar fel nu chuan vom dola chuan ngai hi te lian pui mai luka amut ruwa mai chu punolin kot chualam pan chuan phur fashan mai hian aliam zui ve ta a lungdo an then phei chuan khuaila apoin arute lian pui mai chu alo thut pui run to a lal kheri ero luka a an mai pol da chu tuai puatin a mai an hui pok zuya ma se mai pol hi akor var hi mishing ti sa a hian alo langsar hle mai si lal kheri mai chu
achul na chin zong chu pot hungin achul bak zong ero adum darui thunga lal kheri chuan apuan thul khung nge chu la chuakin vom dolan sakhi ho manga asiam sak ngat beng be chu be va in moi ava in titak em lal kherin lungdo aron in dai thleng ve chi tur chu vom dola chal nuna khuaila ale lal tlana te chuan lo bi ron thap lomin lal kheri mel mai pol pil var a hnoina awanga var trial nuai mai an han muzet mai chu an nui thu loma vom dola ero in amit po la son phal hau lova lo thir ngoi ngoin lal kheri biang ton ton pur lai tak var pothuk mai te achal bor tlem pothung mai te chuan khodang hoi son tir theilovin chu apo bak zong dum darui mai kara aha mai var thatak mai ron lang le si te chu mu nom mati in thirnin har awati tak em chutia lung do a an thlen kim ta ka chuan ral buan lui lam nge chu pan zui hlomin an phur tlang boka kalpo an kalchak pur khop mai ni point van lai zo la kai thuak to ti a chuan ral buan lui chu in dai thleng to in tuila chu alo tlemin sangha la chu an tam ti a hriat reng maya lui dung chu thui lutuk lo zo chukin tel tlak li atang nge chuan rusum thak an tumta ani khuaila ale laltlana chuan rothing bul cha tha zet chu sa tin vom dola ero in lui dung zo thla in khar alo zuk siam thunga chol muang to ho lovin an runei ang chu an votran ta hetia than tla hluama ru an vuak dup la hian lal kheri ero in an vai maya mu thei tur lama nge chuan lungpui chunga thu in no zet hian an lo mel kual vela ama hi alo thudu da lui vele zel bok nen a chon mul thia pin akhu avun rong eng big lo tak po alang chiang viau mai vom dola ero in tlema mu thuk deuh hret atum ti hriat tak hian a thil vuak pa chon ring fan ok hian lal kheri lungpui chunga du da taka a thureng mai chu an thlir le vung thina an ru nei te an vuak zo vek to nu chuan an bei sei ang anita ho lo sangharui mu tur ommu mal lovin are duk maya vom dola chuan an ne chi lo ni nge in aringani chal nun kan ne lo topani don hi hei sangha la rui an ommu mal reng hlei nem eng lovinity ang u tui hi cheng nu vakila tui nu chuan kan ru tui te kha ati chak nge yanga chuti ani lo chuan kan hlo cham nge yang le aron ti ta nge a midang ho po hian ngai hi na tho dan hi an hremol lovani vom dolarot na chu tha ti hle lomin phur zet mai chuan tuya chuan an zuang lut bor loma vom dola po chuan an nula hruai lo cham pui ai chuan ti ril ru puranin a cheng thanem ngai em maya lal kheri po in all big tum hau lovin a thai anga tui chu lo dai ve in a om thleng don te chuan a lo dai ve bora ma se tu na an che dan hi an tan thil poi ani don tatlat ani ngai hi chuti mai main a thok vut lova tin ngai hi tuya mi hring kan in chia hian kan taksa avung lu thaya vai lo bok po belte tia in a thang thaya ni an ni ho hian an ho ve angem ti chu hunin ala hrilang chu ni in van lai zo la kai fel der to tia po chuan sangarui mu tur an lawangin ala re rui maya vom dola chuan lo cham der tura in ngai to in tumbuk hai leng te chu a mutai tran ta hle mai chal nu na ero tuya khan a cheng na sadeu big nge ni a taksa mun tin mai chu asa hut to a
vom dola po in akap lam chu zen le ngur thinin enge mo chu azu tham le ton thina lal kheringe nge po chuan atak sa mun sang chu hiat sut to in chal nun helai lui chu atui hi a hrisel lo ni nge yang tuya kan chena tang chia khan ka thak na salutuk lal kheri chuan aron ti ta nge a lal kher ini ve thavelo kai po kapum thak vek to chal nunan anti mek lai chuan tui chung lama chuan in perri bur thom aron chuak ta chu le enge ni ta tia vom dola chu ding luain thom opna lam chu abi zui vunga chu ta le ngarul lam khat do na sei chu aron leuta zuk mai le chal nun ngarul nge ani so ti pa chuan vom dola chu tlan dok zokin chu ngarul chu man nge tumin an bo zuya ma se ngarul hi chu ti mai mayaman chi alo ni o zong lo mai chal nun ate ho po chuan vom dola chu ron pui thuai lomin an bo ron ta tui te chu ti perle chuai thinin an thom po anat te asin chal nun a chuan man mo zeta tui chu ham buanin man fu anai tatlat mai le o hole hei kamane tia rak chulin a thai to kana a humin an pot zuya ma se vom dola mong lam chuan chal nun a po na lam hlir mai chu a hoi ve zel tatlat mai vom dola chuan chal nun a chu nai zeta bi runin i thil man khatharo an ti muka chal nun a po hian a thil man hi ngarul o zong ni lovin vom dola lai phir dot sei ruang mai chu aman ti hria in a hum na ata chu a thla chiang te asin vom dola ber hian ngarul chu nget dakalo hum runin hum na te ro angai khop mai ngarul te an han man fela luidung an zuk zo chuk le chin chi mai chu an auta roi hlom mai le mun tin maya chuan sangha lo thal phung zelin ma se vom dola chuan avai hlo bok chuan a uai rit deuh nul hian a hreto a lal kheringe ngei po chuan vaulam hoya in herin apuan bi chu ti kavin ataksa a aro hlunei chun chu abi le vung thina an vai mai hian an kallam ain an holam chu an lian holom hle don ni in alang ta e tlai ni kola aliam don suar to ti a chuan sanga chu an man hnem na ngiang to maya ma se an sanga vuak na vaw kama chuan mufur hlomin an maya tanga an keler thleng mai chuan vung pum ul to hlomin an taksa te chu amar de ut hian an hrevek to hloma an mani mel mu thei lovin midang mel chi mu thei hlom hek le in mel rulin an in nui le ki thina tuna zet chuan lal kheri ha mai ron huai sar zual pani po bo mi to in alang mam kung to a chal nu na po azun chu e ma wang chuan zung turin an ding chuaka zun mai an tum chuan tum dang azung tur nen ain ang ta hau lo mai nuai lam bia kun ngur rangin u vom dol in taksa te kha han chian le zual te u amak hle mai hai phungut puina ta na it om takani to kai chu ron ti chuakin ama la chu anui sung le nga la zukka pale laltla na te po an taksa thang duang talutuk chu makti hle in angai na shelo tak chuan an hoya heti la hian chikhur zonga ron fe chuak thum zial wal som zet te chuan vom dolate sangha vuak na luidung nge hi ron zo chho ve in luidunga sangha lo thal phung mai te chu mak an ti hle loma heng thum zial pasal tha te jing an hroi tu ber hian naw te u hei helai luya hian tu te emo chuan rusum an thak nge ani hi phim khur taka kan che zui atu le aron ti supa he an hruai tu pa hian mi hring an om hlat
po aring hau lovani vom dola po chu azun a chuak ve e ma wang chuan lungpui lian zet chunga chuan per kain lui mong lam hoi chuan an kho zui tura heti lai tak hian rum zial pasal tha te chu ron lang hlol hlomin vom dola la zun chuak in sum rei to alo ni bok nen zung zo mai theilovin a bole huk thina rum zial pasal tha te maron hruai tu in vom dola an mu chi mai chu naw te u bok vek ro u khi ram huai nge kan ma a aron in larani khi anti zui tuara chutia trong dang mang orol nge mai aron chuatak thuta chuan chal nu na te ho po lungpui chunga chun ron per kai zui hlom thua in an ni an ron lang le zel an han mu phei chuan rum zial ho chuan mu thiang lo mu ang maya mengzau ko khlomin an pasal tha ber chuan huai te u ti buai tum chewa ron kal kan ni love khonga in min kian san te u aron ti tham chua ka heng rum zial pasal tha ten ram huai mu a an ron mutamai hi vom dola chulom lo hle in huai zong kan ni hau love in vai khan thau vek ro u enge kan ram wal chunga in ron ti reng an ti vin tuara hetia vom dolan huai an ni lo thu a soita ka chuan rum zial pasal tha te chu ding zok hlomin an silai chu zuin vom dola te chu an tin zui ta thut mai le ani chuan che hau to su in chet vai chuan kan kap nge yang che u rum zial pasal tha thonga nge mai chuan aron ti ve ta tlat mai vom dola chu mengrum ulin khatia silaya min tin ngot mai chu le ka dol vek mai tur chewania in silai kha in lak thak wat lo chuan ti pa chuan kai pui ha hum ang mai chuan an ha hum zui te reng ani kha rum zial pasal tha ber thonga chuan an chaulo wal an tong ti in hria in pasal tha te u chi khur zonga ron in dailut kan ni a buaina siam tu ma ron kal kan ni hau love in remin i omang u aron tinem duaya an silai po chu an la thazui ruai hloma vom dola po chu in sum vele hlekin ani chuan thatak khan om ula buaina siam tum in ni lo tak ti kan hriat thei nan in vai khan helaya hian in phi tan dai pa in cheng vekang cheu ka thu in nial ani vai chuan thisha a in ngayang cheu aron tile tatlat mai rum zial ho chuan vom dola thu chu nial ngam om hek lo le uluk zet maya tuya chuan cheng zui hlomin an pasal tha thonga ber hi in chia thadu lo hle in kha nang pa kha in chia pil ve lo wani chuan helai lunglian pui hian ka deng don che ania vom dola chon ron tile khuin heng rum zial pasal tha thonga hian vom dola hi alo ngam lo hle aniang chu tuya chuan thupil zui zukin a in chia hu ne ta hle maya vom dola chuan ti khan helai tui hi mal som na ani a tu na tanga rei lo te a chuan mi lo om tak palian pui in to mai don ani ke ni chu khuwa tlai lam to awangin khuwa kan kir to dona sanga kan man bang te po hi man vek ula ai vekang cheu amaro chu chi khur ero zong zui to hau su ula in kholama kir wangang cheu an ti le chuan rum zial ho po chu tho huai hlomin buaina lian tham a chuak lo chu an lom ve kher maya vom dola te ho po kak taka kalin an mal ton ron do run tu awang chuan kal sot har an ti hle maya lal kheri ber po chu avai hlo bok ti sak ve mayang o avai hlo bok hi lo thang lian ve hle in kak zet chuan akal ve zela tu ma po in be pai om lovin an kal mol hlom mai ani khuate an thim tak viawa chuan mei cherte pu in an chi eng zui hlua lam tluang en tu choi chuan an liam zui le ta ani
zan lai ar a khuang to hial o me ti a chuan dam pui lung do chu in dai thleng ve le thei sha min chau zong an chau tlang te ang chule hun le ni te aliam zel ang bokin vom dola ke zung pui tin po a thang ve ze la chap char hun te liam fel trep to in dam pui tho ma tur an va chap cha pui mai po mai pui manga then vai a hun to le ti hria takin chap chunga te chuan lai king in bel an ro ni tin to a tu khat chu lal chong tin le ra chuan a upa te ne na an lo soi hon to angin lal muala chuan ram trang chin te chu ko khom vekin lo hal hun tur chu an soi ho ta nge a lal chong tin le ra chuan lal muala mi pui pung khom te ma a chuan thu soi zuin hei le kan chap pui chuan mai a au ta to ti hriat takin mau tinin an choi an na te po in pial lei dai an bel vek to a pial lei dai ya hun mang to heng mau na ro te po hian tur ni pui tur lovin an vung to hlom maya eng tin nge niang mai pui chuin kan chap pui te khu kan zuk run to mai do nem niang an ti dup dupa vom dola pui ro chu ron ding chuak zui luain lalpa hetiang te chu in kau khom nan chuan a ho deuh lo mo ti hian kan lo wa te khu ma ni rem chan angin zuk hal mai la atok viu mai lo mi an ron ti pe kani kha lal chong tin le ra chu ngoi vungin vom dola kam tha chu tha atile ta kher maya hemini la hian an du dan lo hal turin dam pui khomi pui te chu an wa chap lampan chuan an liam don ta ani ole ti khan pa tu na alo top le ta a pa thi na lama ero chuan in sa sok lam kan ron tel thei to tura ngai la kan thon thu te hi angai thlak nom chho tol tura ngai la ngai thatu ten min lo like ka min lo comment saka tin min lo share sak zel turin kan som chewani e tuna tan chuan in zawa in mang tha vek ule